Pa nang lo tunge ka nei. Ka channel ah ka lo lawm a che. Tun tum chu mipa naupang sual takin amah awmtu a kidnap dan chanchin ka rawn recap dawn a ni. Christmas a lo hnai ta a, khawlaiah vur a tla var iar uarh mai. Chhungtin mai chuan nau lo piang lawm turin inpuahchhan a han kalpui mup mup mai a ni. Chutih lai chuan Ashley erawh hunpui lamah chuan a rilru a pe thei meuh rih lo. A chhungte bulah pawh a hmang ve thei dawn lo a ni. Nau awmtu niin Luke naupang nghal zet mai chu a chhungte awm loh hlana a lo awmpui a ngai tlat mai. Luke chu a thianpa Garrett nen chuan an za ve tan viau a, an titi a inrual phian mai. Luke chuan Ashley chu a star ru hle mai a, a thianpa pawh chu a hrilh nghe nghe a. Zaninah an chhungte tel lova an awm dun tur thu te chu a lo hrilh mek bawk. Garrett chuan Luke chu Ashley tan a la naupan deuh thu te a sawi ve nuah nuah a. Mahse Luke chuan a ruahmanna tel ve tur chuan Garrett chu a lo hmin thei tlat thung. A rei vak lovah chuan Ashley chu rawn thlengin Luke nu leh pa chuan Christmas party hmang tura chhuah an lo tum avang chuan an lo nghahhlelh hmel tawh hle. Ashley chuan kum riat a nih atangin Luke chu a enkawl tawh vangin a rin pawh an ring tawh viau a. Luke-a nu chuan Ashley hnenah chuan zanah a thawt at thin avangin a kawngka ah chuan a room a awm leh awm loh hriat nan pencil chu a room kawngkhar handle ah chuan tar turin a ti bawk a. Luke-a nu leh pa bakah Garrett pawh an chhuak tawh a. Ashley chuan a bialpa Ricky chu phone in a bia a. Ricky chuan inhmu tur chuan a ngen a ni. Mahse Ashley chuan a hnial thung. Nakinah chuan Luke chuan a naupang chhe bik tawh lo tih Ashley chu entir a nghak tawl hlel tawh hle mai. Maimawm hmang te chuan Ashley chu a han en chhin vel a. Zubur te chu rawn la chhuakin Ashley chu a han chhaih kual vel bawk. Ashley chuan Judah tha tura choka pan lai chuan In hnung lam kawngka chu a inhawng tih hria in a khar thuai a. Chutih lai chuan Ricky chuan rawn call leh in an inhnial avang chuan a hmet tawp daih thung. Zu chu in in chutih lai chuan Luke chuan a rawn chhai deuh at at a, landline chu rawn ri in a han chhan chuan a reh hmak thung. Thlahrang film chu en dun in Luke chuan Ricky chu ngaizawng lo tur chuan a lo ti ve sek mai. Ashley chuan naupang mai a la nih avanga inrawlh lo tur chuan a ti a. Pizza a order theihnghilh tih a sawi lai chuan kawngka hmeh rik chu lo riin Ashley chuan pizza a order loh thu chu a lo sawi a. Mahse Luke chuan a pa order a nih a rin thu a lo sawi thung. Pizza chu eiin thlahrang film chu an en leh a. Luke chuan a dap vet deuh a, a kut chu dahsawn sakin a darah a lu a nghat leh hram. A nuam a tih hman nen phone rawn riin Ashley chuan hmun dangah a va be daih a. Phone a hman zawh chuan a bulah a rawn thu leh a. Remchang a hmuh veleh Luke chuan Ashley chu fawh phet a tum leh ta. Mahse, bawngsa vawikhat phit ang chauhin a la tang tung mai. Ashley chuan call dawng lehin a thlir reng thu a rawn sawi tlat mai. Tho thuaiin tukverh ah a va dak a, mahse tumah a hmu lo thung. In hnung lam kawngkhar chu a lo inhawng tih a hmuh chuan Luke chu a phone pe vat tur chuan a han ti a. Mahse Luke chuan vanduai thlak takin tuiah a thlauh thlauh mai le. Mahse Luke chuan vanduai thlak takin tuiah a thlauh hlauh mai le. Thawm hria in an hlau dun ngei mai. Mi pakhat hi rawn lutin Luke chu a rawn zuan thlu tawp a. Mahse an han en chian chuan a thianpa Garrett chuan a lo tih thaih lek chu lo niin. Chutih lai chuan inchung lamah thawm a rawn awm ve leh tlat mai. Ashley chu chemte nen chuan tlan chho leh nghalin naupang pahnih chuan han zui chho nghal bawk. Tu emawni hian brick hmangin tukverh chu a rawn vawm a lo ni. Ashley chuan landline hman a han tum a, a theih loh. An phone leh internet line zawng zawng tih chhiat vek a ni tih an hre ta. Ashley car hmanga tlan chu an tum leh ta a, mahse chu pawh chu a tire tu emaw in chem tein a lo vit thep vek mai si. Garrett chuan brick ah chuan eng emaw a inziah thu a rawn sawi a, a han en chhian chuan an tlan chhuah chuan an thih tur thu a lo inziak reng mai. Garrett mah ang lutuk chu tlan chhuakin thui a tlan hma chuan tu emaw hian a lo kap tlu tawp mai le. Ashley chuan en lo tura duh vang chuan Luke chu a bawh thlu tawp a, an hlauh hmel hle mai. Luke leh Ashley chuan bihrukna tur zawngin an tlan chiam a, mihring hlim thla ni awm tak an hmuh vang chuan inchung lamah an tlan chho daih. A rawn zui zel si avang chuan inchung ceiling karah an biru ta daih a. Misual chuan chuta an awm chu a hre lo a nih hmel e, pindan chu a chhuahsan ta a ni. Ashley chuan maimawm a hmuh vang chuan che sualin inhnuaiah a tla tep a, Luke chuan a chhan hman hlauh mai. Inhnuai lamah chuan zawi muangin an chhuk thla dun a. A pa pindan atang chuan Luke chuan silai chu rawn la chhuakin misual thawm hre reng chung chuan pindan dangah a kalpui daih a. Almaira ah chuan biruin toys eng thei chu an ti eng palh a. Hmaikawr lem lo awm chu Ashley chuan a hlau ngei mai. A hnuah chuan misual pa chu rawn lutin Ashley chuan a hmaikawr vuah chu Luke-a hmaikawr tih a hriat avang chuan chu misual chu panin a hmaikawr chu la thla tur chuan a han ti a. Chu misual pawh chuan a la thla ve mai bawk a, a rin dan ang ngeiin Gareth bawk chu a lo ni. Ashley chuan chutiang zawng zawng chu Luke-a'n amah a duh avanga a tih vek a ni tih a hrethiam ta a. A thin a rim turu buru hle mai. A ruahmanna a fail takah chuan Luke chu a thinrim hle a, Ashley chu a beng ta pawp mai. Ashley chu step ah lum thla zuiin a let der mai. Ashley lo harh chu chair ah phuar beh niin a ka pawh tuam sak a lo ni a. Inchhungah chuan Gareth leh Luke chu an lo awm a, Luke chuan kum nga zetin inthlau mah se Ashley a hmangaihna chu a puang chhuak ta a ni. Ashley chu chhaihnawmna in tawngkam bawlhhlawh zet zet an hmang a. Gareth chuan Ashley chu a lo khawih chak ve tho avang chuan an inhnial thinrim ta a. Chutian inhnial thinrim lai chuan Ashley chuan dawhkana flashlight chu hmuhin pawn lam tukverh lamah chuan a hmet te zawk zawk a, tanpuitu a au a ni. A rawn let leh ve leh chuan flashlight chu a thuk ru thuai mai. Luke chuan engemaw hi inluih tir a rawn tum a, mahse Ashley chuan a lo tauh puak sak daih mai. Bottle chu chhuatah a keh chuai mai le. Chutih lai tak chuan doorbell chu rawn rihin Ashley chuan au chhuah tum teh mahse a ka an hnawh sak leh rang kher mai. Music chu ring taka play in kawngka chu Luke chuan a va hawng a. Ricky chuan Ashley hmuh tum a lo kal a nih thu a sawi chuan Luke chuan Ashley chuan a hmuh duh tawh loh thuin a lo chhang a. Ricky chuan kal mai a han tum zet a, mahse a pangpar leisak chu Ashley chu lo pe tur chuan Ricky chuan a han ngen a. Luke chuan kawngka chu hawngin chutia kawngka a hawn rual chiah chuan a rawn lut lui ta a ni. Chutih lai chuan Ashley chu leiah lo tluin chhuat laia darthlalang keh them chu lak tum chuan a lo buai hle mai. Luke chuan Ricky chu Ashley chu a nawmsam loh vangin inchungah a awm tih a hrilh a. Tichuan Ricky chuan a zawng chho a, Luke chuan rawn zui chhoin a pindan atanga baseball tiang a lak hmang chuan a vaw thlu der mai. Mahse Ricky chu lo tho lehin Luke chu a rawn bei a. Luke chuan pen in a biangah a chhun sak a, mahse Ricky chu tiang chuan hlap tumin a tin lai tak chuan Gareth chuan shotgun in a rawn tin tlat mai. Ricky chuan a tiang chu dah thlain Luke chuan a rawn hmang tangkai ta. Ricky pawh chu chair ah phuar beh a ni a, Luke chuan Ashley phone hmang chuan Ricky chu a message lek lo niin Luke a thil tih dan avang chuan Gareth chu lungawi vak lo chuan a chhuak ta daih a. Luke chuan Ashley chu a bial pahlui Jeremy call tur chuan a han ti a, mahse a duh lo avangin Luke chuan a han call ta zawk a. Chutia buai lai chu Ashley chuan remchangah lahin chhuah dan a ngaihtuah ru reng a. Ricky chuan Luke tih buai nan zun a che a, Luke chuan nawt faiin a nawhna chu paih turin pawnah a chhuak zui leh nghal. Chutih lai tak chuan Ashley chu a lo inphelh hman nual mai. Ricky chu Luke leh Gareth chuan hmun dangah an nawr sawn leh ta tlat. Ashley nuna mipa awm chu tihhlum vek a tum a ni ber mai. Ricky tihnat ngei theih nan eng emaw a buatsaih a. Chutih lai chuan Ashley chu rawn langin silai chuan Luke chu a rawn tin a. Amaherawh chu a thil rit tak khai chu rawn thlakin Ricky lu ah tak mai a rawn tlak a, Ricky chu a thi chiang kher mai. Ashley chuan silai chu hmet puak nain A mu a lo awm der si lo. Rang takin pawnah a tlan chhuak nghal a, vanduai thlak takin Carol ho thawm avangin a au an hre thei der si lo. Vur nala tawlh thlu palhin nikhaw hre lo chuan a let leh der mai si. Carol ho chuan engmah hre lo chuan Luke chu an rawn bia a, Ashley chu in cheimawina chuan a lo phuar bet leh reng tawh a. Chutih lai chuan Gareth chu Ricky thihna vang chuan mang ang leh khurin a lo awm a. Chutih lai chuan Ashley ex Jeremy chu pawnah a rawn thleng ve mek bawk. Pawnah Luke chuan lo hmuakin Ashley chuan a hmuh hmain ngaihdam dilna ziah a duh thu hrilhin Jeremy chuan a ziah mek lai chuan Luke chuan hruiin a nghawngah a lo hling a, a awk hlum der mai le. Tichuan Ashley nuna mipa awmte chu a ti hlum ta ve ve mai a nih chu. Inchung lamah chuan Gareth chuan Ashley hmui tuamna chu lo phelh sakin Ashley chuan Luke chu misual a nih thu leh hmanrua a hmang mai mai tih chu a lo hrilh mek a. Chutah Gareth chuan rawn phelhin chutia rawn hnaih lai chu Luke chuan Ashley khawi a tum emaw tiin a shotgun chuan a rawn kap leng ta lawp mai. Gareth chu la thi mai loin Luke chuan a han kap nawn leh sak a. Luke chu Ashley darah bein a nu chuan a hmangaih thin tehlul nen tun hnaiah a ngaihtuah vak tawh loh thu sawiin a chhan a hriat loh thu a sawi bawk. Ashley chuan a hre mai thei, mahse engmah sawi lovin a ngawi ta zawk. Chutah Luke thinrim lutuk chuan Ashley pawh chu chemte chuan a vit hlum ve ta a ni. Tumah dam an awm tawh loh hnu chuan Luke chuan a sul hnu zawng zawng chu a tifai ta vek a. Police te chhui chhuah theih loh tur chuan a theih ang tawkin a thup vek bawk a. Naupang kum 12 mi tia mawi lovin a che nalh leh nghal. A pindanah lutin pencil chu kawngkhar handle a dah a han tum a, a theih loh avangin tukverh atangin a lut ta ngawt mai a ni. A tawpah chuan a nu leh pa chu lo hawiin Luke chu khumah tui takin a lo mu a. Thil engkim mai chu a nu leh pa chuan rawn hmuhin Luke a dam chu a nu chuan lawm hmel takin a kuah hlu hlu a. Luke chu rinhlel a kai lo avang chuan a lawm hmel hle mai. Police pakhat chuan dam an awm thu a rawn sawi avang chuan rang taka Luke chu zuang tho thuaiin tukverhah a rawn dak a. Ambulance-a Ashley an dah luh chu zu hmuhin Ashley chuan a pindanah Luke chu a awm tih hriain thei leh thei lo chuan a zung lai chu a rawn ti pir hram a. A tawpah chuan Luke ngaihṭha lo chuan a nu hnenah Ashley a ngaihtuah avanga damdawi ina kal a duh thu a sawi a. Tichuan movie chu a tawp ta a ni. I lo en avangin ka lawm em em e.